Isaac bung som ni le pangana Isaac chuan khaile in tlom thu han chak chuak phak ula tu main kutin tur don lo nia ti in tham lo tak hian han tong khum zawa a tong kam chuak chuan tloma lak tir nga nganiang nang kho thlang lu bok fa kha ti le anjinga pasal tha pani te chuan anip te pui chunga anchem a chu an rual du na chu vele lian chu manga le Isaac kuta thalfang chu mi te oma chuan a bur rual dun thoya an na ti chu cherong rong chung hian chota chuan an tluk khur ngal ngota chuti lai chuan an khon bol upa ramira chuan bang thlanga silai tun chu a han tum le a chutia apan lai chuan kol te kuta thalfang chu anak ne ma abur vele chota ana ti chu trenghal thota thalfang dom chuan a tluk khur vele ngot bok Isaac chuan che thona hun siam lo chewa kanon thong thu cheu chu apoi hle mai ti le aip te puya chem chu phora han rola chumi zo chuan le tu hian nge min ma chon don cheu thiam chan nan tala hanin be ei lo zong ka thiam zong ani hau lo mai ti in a ma ding za hlei thanga pasal tha te chu a han mel kwal dan hloma chuti lai tak chuan englai nge lo chu man ti po shet lo hian za hlei thanga chuan a pasal tha te hnu atang chuan khai zika tuna chuan isiam tu le avo tu cheme poina hual him zo to lawang che khale ka silai mu hi I thei anga lo dan han tum chin te ti le Isaac ka chal zona silai do ron tin ko chu ruala a cheng kaw rik rak chu rual hal boka a silai han met pok zwing hal zat dona chuti lai tak chuan kapa atok em ta e Isaac la ka thiam lo ma sa jok le midik jok thina tura phiaru reng tuini hi ka hai lo sin isilai khan met pervai te ti le char lampin dan thim jing atang ron pen chu a chuan ki te kaw sa pana abeng ding lam chunga tin chu ron rol ve ta chat maya chutiang u lian puina pa za hlei thanga silaya tin ran mai le atong ka chuakin an mel malian ber mai Isaac lam tan thu a han phua chuak khau mai chu a khon bol upa te chon makanti in an rin phak bak pia lam thil thleng dai mai awang chuan an meng phar on hloma ngur lian pui chu an mel ron thap hloma chutiang zinga chuan za hlei thanga pasal tha te po bang bi khek su an mak tilu tuk chuan hoi hai der hloma za hlei thanga chuan wai ngur pui I thil ti hi hre chiang meu mo eng ti zia ka mel makum hlun nu na hum du na thim nung pu mai nge moi ni le ti in a fanoina laka che ta tho du da na mak ti tak chuan a han zota chumi pa chuan a silai lek lai chu ti hniam roya ngulian pui chuan apa chutin reng chung hian kapa ka thil ti hi ke ai hre chiang anom donem ni ti chawina chang thung za hlei thanga chuan ilain chi le na za khua turi ti hi poi ti huna chuan atlai to nge yang a han ti khum le a ngulian pui chuan kapa lal za le ka ngai sa ne mem thin kha Isaac la kai ril ru ver ther ka hriat ni atang kha na thi dai to a in rem na aya azwal kaina zong tu ni that lo je hi muthiam la ka du ni ro puina le theina te hi mi te la ka leilen na tur ni lovin mi te choi ka na le dom ka na tur ani zo ka sin tin a chang let ve zata asilai chona latin ran reng bok chuti lai chon kho chung chu silai puak ri le mi pui hlau hlop phla rau thong ri teng tung chona chol lova in kang eng hluah mai kara ui chau bau chu te po chon khuwa chu luan ni em mai bok Isaac chuan nun na hlo bel le kher ngai lo in pek mai hi fin thaka lalfing chuan ami te nun na angai thu pui ber bokin karing alo ti a Isaac thu soi chu han ngai tu chian chuan za hlei thanga chuan dikin a hre hle a an lakat loma a in pek vat lo chuan nun na tam tak chan theina bo ruakin mung mek chuan a cheber a thleng thuai theil ti la chu a hai hau bok si lo chuti lai chuan a kianga oma khon bol te le pasal tha ho chuan che tho tum mi pathum lai mai nun an chan thoi to wang chuan che hmasa ni cha gom lovin an zum dak loma lal za hlei thanga chuan lungkhlu lo zet hian tuna chuan tlom zok chan chang lo thei kan ni talowe in laka chuan dol zorin ka zorani tak ber hi mo ati chuai taraya chumi zo chuan engtiamin han ti ngein tum ma han ti zom le a chutia za hlei thanga na tlom thu a chak chu ta ka chuan Isaac ka chuan I khuwa te mangai na hian fakila hlo viau ka be se ni ti le rap chunga nang hlai thar te lian ol chu banarwala chumi zo chon lalin chunga mi te chu che dan thole thut lo na turin an kut nung khirin
amer sak ngal mol hloma chu kol te le lian chu manga chuan silai tin chung hian a lo veng dun rana chumin hu chuan Isaac a chuan zahlei thang le khon bol le apasal tha te chu rapui chung sanga hrui khau chuan a ting mit le ta thli a chumi zo chuan mual lama kai chuak ta dia a an hnunga chuan lian chu manga le kol te chuan silai tin reng chunga vengin an hnung le chuan lal fanu le lal nu chuan an ron zui ve bok lal muala mi pui thlabar in hor khom tup te chuan an lal le upa te pasal tha te ne na ting mit dial chunga mual ron pan nan an hu chuan lau thong le mangang an hmaba ka be sei tur om to lova hria chu an tap hom hloma chumi te hne na chuan ring tak mai hian Isaac a chuan khai in tilungai du ma ta cheu in chunga engma thleng zui don lowe tin han aw lang hloma Isaac a aw thoma chuan an thlap han chu re dewin an thom po chu a dai deuh diak hloma Isaac a buk chuan zahlei thang hne na chuan itlomani ti hi khuate hne na hian hril dar tir thuairo imi te hi tirin kan mi le sa te dan tumain ral ring mek te kokir turin mi ti rang che ti in na han tura zahlei thanga chuan Isaac a thuang chuan tuala mi te hne na chuan ral laka kan tlomani ti le tumain ral kap to lovin an silai te muala ron tung turin han aw khom ta cheu mole tin han thrila chu vele mi pui zing atang chuan tlangwal hriam lek velo Isaac kalam tanga raldo ve du lo ho chuan an tlom thu le silai tung tura lalin thu pek thu chu aw puin silai pok dur kara chuan khuwa chu an suar tluan ta a reivak lo chu tianga tlangwal ho an aw lo nu chuan silai pok thong po chore chawa pasal thara lo ep tu te po chuan lalmuala silai anon tung clear hloma chuti rolin an hnunga chuan aw hlua chungin hne tu ni na lomin lal than dola pasal tha te le lal huloi pasal tha te chuan aron zui khup lom boka anin ka re yang ai chuan thi le hliam pon tlemin zahlei thanga mi te zinga mi pathum man thia tangrol lama thung chuan a bo tu zok an ni na nen mi pariat anin chan thunga zahlei thanga lama hliam tuar sombor anom lain tangrol lama chuan pathum chau anom thung khuwa avar tan to a lalmuala chuan mi zong an kim thap to hnuwa chuan lal than dola chuan kanin chauluk viawa ka pasal tha Isaac laka enge mo thleng ani chuan a thlawang kan hauna khak khopang tia kanin cha khan omje nei tak lowa chuan tun huni kan thena lo ngai ta ni hi a han dia chuti lai chuan khommo lama anin hal kang rem lam chu alo la de vau boka mi pui chuan ngoi thiap hloma lal than dola bok chuan ole tuna he khuwa saltang zong kha in kholam pana ho turin siam ro le pan tur khuwa po hrelo kanomani chuan sal tur ni lovin mi le sapa nga ya kho sakphung wan tlang mi ni turin ka kholama min zui ho thei boka nga han ti le a zo thu soi chuan tlan tuan nei lo wanga salla chambang te chu ti lomin loma wanga lung chia a then tap roi chung chuan an kholam thau pan turin lalmual chuan chua san sap loma chuti lai chuan Isaac le lian chu manga chuan zahlei thanga pasal tha te silai tun chu an lo khom sak ngau boka khuwa alo eng zela ni po aron chuak tan tia chuan mi pui thlabara an chin tu hrelo le sala hruai turain nga ya lo mangang ru em te hna chuan lal than dola chuan an laka engma an ti lo tu thu le tuma khotual mi sala an hruai lo tu thu chu a han thril le hlom boka chuti rual chuan an mani in lama ki le vek to turin a hrila chumi nuwa chuan lalmuala mi puitlim hmur mai chu anin lampanin an kir thol ta hok loma chuti lai chuan tangrual lam pasal tha te chuan lal zahlei thang le khon bol te chu sala hruai turin an lo bua sai sap bok zahlei thang le khon bol upa ten ting mit thlia lai chuan lal fanu le lal nu po chuan lal in chung an pan dun ve ta a in chung an lu chuan lal nu chuan ngur pui ipa lakai thil ti hian i laka poi thlenin khomi te hian i thil ti hian hria thuna chuan an thin hrik vek nge yang che Isaac ai du na chu thil thleng the ni nge maya ka dem hau lo che amai ro chu Isaac ai du wanga ipa nun le kanlal raminat luk chiat pha ture ro hi chu apoi ti pialam dai nia sin khatiang khan che tho lo ni le chuan ne tu ni in ipa ro puina point zon lama pan pha deuh tur hi nia le mangai na hi zonga mi te lo del tak ani hi ti in na chek tak laka ngulian pui chuan kapa hi ka phat san ani hlei nem kanu
achung ril ver thernang hi Isaac a hian a nei ve lo ti ka hmu khan Isaac lama ka tang lo thei ta lo ani ani point pui kan mamo em lain kan khotiral tri tu tumpang huai sar tak mai ti hlumna na nun min thap saka kapalunga lom nan buma om ti thereng chung point thi hla oma ala om du le zel nen Isaac anga mi padik tak thinlung putu hi ni ka thinlung hena hlat phal lo chuni ka hun malama katana hlo om tu le shomna turin min huwa kang ti karing ma se chu mi awanga ka du thlan ti pui tlingam lo tur khopero kani bi khleinem ka ma mi chu ka suve mi to nga ni mai ti na changa chuti lai chuan lal mol lama ve thung chuan za hlei thangan aunaw te khuwa tanga a chalu pasal tha te chu lal than do la chuan an chunga kut an lek lo tur thu le arana ranga an kholama hong hal vek turin le ron erle to lo turin thu han pe a thu pek chu za le hlau takin an hmu la nge chuan kho chung chu an chu san lombok za hlei thanga pasal tha cha ten liam fel hu chuan khotual tlangwal muala la chambang ten hena chuan lal than do la chuan voin chu in lal le khon bolu pa te thla pa in kan mi ruang te min zon ho pui kan ngai do na nia chumi ma chuan ke nin in thian kan lo ti hlum tak te hi an lu hon sak lo chewin an voina konga an thlan lai le phum na kan pui ma sa zetang cheu a han ti a ti chuan thlan lai tu chu mi thanem tak anin ti liam zui nga la lalmual chu ruak huai to tia chuan za hlei thanga tlom lai mel kim ki du chu en ran chung hian lal huloi chuan za hlei thang min la hreneng em min an en chiang te ti le akun ran lai mai chu koi dak lop mai hi a han ruala I vervek na wanga kami te torna hian ilaka ka thin urai ati zual ni tin thina sin ti in a han tong khum le sala za hlei thangai ro chu soitu hrelo ang mai hian a ngoi run ringota thando la chuan e khai ilaka po huwa thu lo soi ve kum khuwa toilo lo ti ve thuaya huloi chuan huwa thu satlia lo takani mi che khum ni atiram haka alaka ku tho chak ti hre deuh takhian han tin de wai waya lal thando la chuan lal huloi thinrim na ti tholo zonga tongka ron chepin e khai ni po sang ta viau lom kan mit thip hum tu te lo nga pa in zawdo lama in son to zo ka ngu khai alo ti a te chuan za hlei thanga le au pa ten ting mit thlia chu zawdo lampan chuan an kai pheile ta thlia tlangwal ho mit thip hum zo chuan lang siamna tur mau nen lal muala ron pan khom le sap sapa lang an siam jing hal mol mola an siam zo a kalmai turanin pe to lai chuan lal nu chuan khatianga min liam san diak mai chuan thuron lak na tur em pakhat po nei lo om chu ke yang mei chemol tan ro re lawa har don nga em ngur pui paum lo hlana ro rel kong min pui tor bin hu chia ka ngai ni ti na han nge na chu chu sia chuan lal than do la chuan tu hinge nu chiat che min du ni ti na changa lal nu chuan tuna takhi chuan kan tin hun te thlirin midik le huai sen kan mamo don khop le ngal nen kan nu fa le kan khu le tuitan chuan pasal tha IG ka le thian te lian chu mang le kol te hian min uap se ka duani ti na changa chutianga lalnuin IG ka te thian thum an kho wap tura a han ngen ta ka chuan lal than dola chuan chuti taka ingen ngol na le irin ngam na chuan za phu mole chuti role ro chuan an ni ta na thang ani jok lawang ti tunge soi thei baka ralin ral rama opngot chu dan po vani su tinan nial deuh khaka lalnu chuan e khai chu tiang lama chuan ven thon turom hau lowe IG ka le thian te hian he kho za hi phurin mi te chung en an hlo em veka zaro nan ni na hian karo rel konga min pui thei don ani han ti le a than dola chuan ani mo chuti takai be sei ni si chuan ke na kalo dan ngot zonga moi lawange an mani du dan te po hi han threveila mole ti zuya IG ka telam hoi chuan hei mo kan lal nu ngen na chuan ngai tu na siam ve che cheule tin an zo zuya IG ka te chuan lal chu chan mai dan tur shelo hian an ngoi ran hloma chutia chan mai dan tur shelawan ngoi thap nu chuan lian chu manga chuan lal fanu ngur pui hian min lama mo hnai vai riau doni na langa alakalung ni lo hi anong nge yom sia aron ti chuak bawa chu thu lian chu manga nan soita ka chuan lal than dola chuan ani don te takemo chu tiang ani si chuan in tlan na le in rem na kan ti fel ma zonga tan lal nula chu veng hi ma
lal nu ro rel la pui tur chuan han khomwang mai ta che u ti in thu han pe a chumi zo chuan in tlan hun ti ama thlen ma a salatang turin zalei thang le khon bol te chu poi thlun kholam panin an hruai zom tanga la poi thlun kholam pana lal than dol le lal huloi mi ten liam felta ti chuan lal nu chuan IG ka ten hena chuan ti te u in chung lama lutin thupui han vai don tiang u miang a han ti a ti chuan lal in chung lama chuan a in zui lut ta thliai thliai hloma in chung an lua thut mun an rem fel lu chuan lal nu chuan hei khomi te aya in lakarin naka nga chani kan soyenge tuna hian ngur puin apa le akhua te phat sana in lamma tana wanga tu din huni thleng kan ni ya ani laka hian khomi in lam tang ho ti lo chu an helvek donin alaka poi tokse lo po anom nge yang ti karing bok chumeni wang chuan an laka ama himin ven him sak thei tu tur chu nang ni chau in ni wangin in laka ngen ngol ka chua tangot mai ni a han ti tham triaka chu thu lal lu ka tanga an thria chuan IG ka te chuan lal nu le lal fanu rel ruput mang tur chu hria thiam puin an laka that chu a nun na hial thap ngam tu lal fanu ngur pui chu an chuang ru hle hloma abik takin IG ka chuan lal fanu wanga zahlei thanga silai mudong lo chau ani na le alaka ain huam ngam na thin lung huai sen tak mai chu za sakin alaka chuan batanga hleina hria achunga chuan a lom em boka a chan chu nun na aya thlak rel tur dang a om ri lo na wanglai hun hlua hian nun na thleng na tan thil hlu zo engma om lo ti a chian em wangani valu papani hi lalina chuan an ron lut dun ralrala thut mun porem lem lawa dingdeu al chung hian pakhat jok chuan za taka lalnu chu mel dai chung hian lalnu ni zan lama in nga lai mai chu kang ral vek maya engtiam ma han lak zel tur nge niang ti in thuron chu a han la a lalnu chuan aloni mo kan phek buai talangin in kang lam reng reng po chian mana khosa talo chu benga war mo khomai saltlan tu nei lo in bok sang ta te kha an kir vek lomang chu mo ti nan zot leta walu pa chuan an kholaman kir vek lomani ange anin po an ru huai hlomai ti na changa lalnu chuan ani salin ruak chueng za chiang nge ni mel ti nan zot le a walu pa chuan ni zan kang zinga khan salin hia kang rala tuna in ruak panga lai chu la om ti na chang ve le a lalnu chuan ani le bu ei chu thei om mielem chung kang banga te chuan tina zot zela buai chu thamo meulo wa kang ung chene viong mai tina lo chang zui le a lalnu chuan chu tiang ani chuan an hmuna inan tun le ma chuan chung in roka chuan in nei lo te chu lo in vom lu rok ri mai sela an buai tla ka ni lo chuan in tinin kho khat theu kang tur te tan chuan chung bok sela sal hoin an chu san tak bu te ro lal chanani angin lal bu zema inon chung don nia ti na cha lal nu thuanga ti tur chuan walu pa te chuan lalin chuan chua san zui ve ta ngala walu pa ten chuan hu chuan an ni po chuan tuk thuan an kil zui ve ta ngala chumini chu khotlang chuan kang tur te puina hunatan mangin anin sakle na tur chak khai te dap sakin an ni leng thak loma aji gale thian te ro lal nu kianga an khon bol na chu thokin an tab rot thunga zana lo nia zolbu kai hun ma chon lal nu chuan ai ji ka te hena chuan hei ngur pui pa poi to zar zovin salko lengma kan nei ta silawa kan boi tela kan in vom shan tir thlia hlom nen zanin chu ngur pui nen ngot kanom khohar dun rial mai don ani hi mondang pan lowin helama zan min tum toy puyang cheu o ti na han nge na ai ji ka te chon lal nu hena chuan zanan tum toy pui turan thil ve boka chumin nu rei vak lawa chuan zolbu kai turin an chua san le taria zolbu kan thlenga thut mun rem lai te chuan zolbu chunga mi te chuan lal khon bol upa te ai o lok tu te ni na chu an za in aman lo en da na ngot chuan an lo en ngam hau hlom lawa zalei thanga lam tang apa sal tha an ba ni horu em tu te chuan apoi to chu thina ne nai hlat lawa om chop chil theina ni ti hria in phiaruk chu soilo mit mei kha le tongkam thalo lam hoi rengot po an chak chuam ngam meu lawa an tridak lom vek mai ni chumi kara chuan ai ji ka te po chuan soitur van takin zolbuk mei eng chuan chim ngoi ngor rengot hloma
an boruak chu ritin valu pa te po chuan ti soitur hai cham takin vai bel an paksek ringot mai ni chutianga boruak danglam thutin zolbu ka tuam ngoi chur lai chuan mi panau pang pani hian zolbu bo bel churon boliamin man mo tak hian uig ka le thian te kha lalun lalina kal turina ko chewa ti inaron awa chumi zo rual chuan engma zo zui le man ni lo hian an chuak dun le thuaya chu thu an hriat vele chuan IG ka te pathum chu lalin lampanin an chuak zui ta ngala lalin an thlenga thut mun an remfel or ti chuan lalnu chuan hei kan boruak ton hi ri don riau ni na langa voin kang tura natlang zinga tangin mi then khat chuan ngur pui thina turin an phiar ru ni omin soyoma chumi laka tanga an himna turi kan daprana ngai don ania ti in a hlau thona wanga au khur dat chung chuan a thu hriat ruk chu han soya chuti lai chuan ngur lian pui chu khuma ngoi reng hian lo thuran thung chu thu hriat chuan IG ka chuan thil thleng tura ta na masa ber ni om renga moi ni alom patsan tu chuan loma hloin choi moya za a hlo reng hau lawang le ma se nun na meu kan ta na hlan tu la kai ro kan nun na po kan hlan let ve thulang lo lungai reng suang cheu tin han thlamwana lian chu ma nga po chuan lal fanu hian tu kutma tur lawang atur don ani point all sam tak zongin chu thil chu thleng hau don lawania alo ti zom ve wata an thu soi chuan lalnu chu thlamwan deuh niang a hmel lan dan po mei enga chuan adanglam ve huai hian a hriata a hlau thona wanga mi ze zoi ngal nak po chu are deuh hret boka IG ka chuan ngur pui lam hoi chuan engtin nge in khuate zinga kan lam tang te hena thuruk kan hril theyang tin han zota ngur pui chuan chu thil harani lowang eng thunge ni hena chuan thrili du tin a zot leta IG ka chuan zanin hian mi sombor vel chu ru ka ko khom thewa thave tin a changa ngur pui chu an boi te na tlan ngalin an boi te fa mi panau pang pani chu lalina chuan a ron hruai chun jom hal maya chung mi panau pang pani te hena chuan tlangwal ming soma han lam chuak diata chung tlangwal te chu mi te hriat lawa aru kalal in a ron kal tur a hril turin an cha a chumi zo chuan mi panau pang pani te chu thilami khwal lo ti hriat tak hian an hna thok tur chuan in ring tok takin lalin chun chu a san dun tangala lenglen ara khuang to a tlangwal te point nula in laman pan kim diak to ang tia chuan lal fanuina ko ti tlangwal som lai mai te chu lalina chuan ron lut khapa chung tlangwal te an mu chuan lal fanu chuan IG kan hena chuan heng tlangwal te hi in tana rinom tlat mi then khat zinga a chung chuang bik te chun ni a han ti a ngulian puina tlangwal ko ti te chu IG ka chuan a thlek kwal dan dana tiro lal zaw do lama ivain kom hlom te zokang a han ti a ti chuan zaw do lam chun pan zui ta a zaw do thut mun an rem fel nu chuan IG ka buk chuan mi dangan ngoi thap kara chuan khaile kan lal nula ngur pui hian phiaru ka tok nia hriatani a chumi awang chuan anun na hi hun der thonga omru rengani ti kan hriat thewa thani tuna hian lal za hlei thanga hi tloma omna chan chu thina nena in kai phak renga kan nun na der thonga omlain anun na le ahmalam hunatan poa poi thei tur thil don lawa ama pa ngei phatsan gam tu lal fanu kan nei wang chawani kan ta na in pek na wangin a huai sen na hi kan nun thapin kan za sak turani ti chuan nang nin chumi konga chuan tunge rin hlel kai le tunge che tho tum hnai vai ti in chik ru reng don nia kan aya tamman lani wangin film khur viawero anga yang a han ti a lian chu manga chuan ni atlem zok kan ni hi hrenengila in tur vok na thleng lo zonga din chandan kong fing taka kan zona ngai don ani alo ti ve thoi bo chumi nu chuan enge mo poimo dangan soile zungzunga an zo nu chuan tlangwal dang te chuan zolbu kan pan ngala IG ka te ro chu lalina an lut le ri a lalin chung an lu chuan lal nu chuan inin kom tha thei hlom bo ke tin alo zota an ni chuan an kom tluan thua changin an thil ruam man an hriata tan om to ka an du chin chu an hril ve boka lal nu chuan inin kom hlan khan thu thar hriat kan nei le tlat mai ngur pui pa u naw pasal thate jingami sombor chuan an kholam pan lovin boru ka ri lai hi chuwa eng thilemoti tomin daya anin khuar ti thu kan hrele sin oi mo heng mi te lu lul na khat
dim na le poisak nei hau lo mi tum tlang tak tak an ni ti la ka hai si lo eng chian na takin meron deng leang mo ke jong ngur pui thil ti hi poi ka ti e mai ti in an thu hriat tharawanga a hlau thon na chu a han soi chok roya chu thuan hriat chuan ai ji ka chuan wai chu tiang le zel chuan mo bo ro kloin mun ru renga an duang om chuan tum chin phot sela adan dan konga thile thau polin kan lo tang ve thunga niang chu kamit thi a khap fek fek thei chung chuan an tu manga nom ka phal hau lawang ati a athin ur thut chuan a vai bel don chu a chil ri rap rapa len chu manga point ra laka khongai ka chuat thiam lo thin zian thre thar le ngai do ni hi a lo ti ve bok lalnu chuan in thlamon puiome amai ro chu mei chatan chuan thudon nuam lo satlia lek po hi tor thamatling thina om nem zok ni in hrian na hian miti doi dui lo thei lo thin chu wangin zanin po hi ngur pui nen chau min thla fa lo hian lalina hian riak ve zok tamai che u han tilia ai chi ka chuan e khai chu zong thil thatak angin langba se thil moi ber po ni hau lawang a chan chu zolbu ka mi tam zok hi an lam tang ani hlom dona chung mi te chuan thil hriat ruk ne min rin ol sam theina tur ani don tlat chu wangin nun phung pa ngai anga lang thei tur bera kan khosaka ngai ri zok ani an phim khur phana tureng ma kan laka tangin hulo sela phim khur lo na na chuan an kian chep uluk tok ngai lo an ke che uluk lo na lai chu kenin rem changa kan hmang hlau thung donia a han ti zuya ai ji ka thu soi tanga angai dan chu trom pui takin lal no chuan ni e chu chu ti chi le ti om tak zo ka ni e ti in alo thlop ve le boka zante rei nai mai dona tlangwal nu la rim te point zol bu kan kai kim le tong ti tura ai ji ka te po chon lalin chu sanin zol buk lam chon pan ve le ta a zol buk panan ka lai chon ai ji ka chon zanin chu beng chikara kan mutangai don ania eng po thleng thu theireng kan bo ruak hi chapui ro thatak mai monga meicher ne na in rin ang reng la ni eng lai po al chuak loi thei ani boxi atia len chu manga chuan lal nu langur pui hi antum hasak ber tur chuni phot mai alo ti boka chume soizo rol deuh thaw chau chuan zolbuk kot ka chuan thleng zom maya soizom loin an lut tlanga zolbuk chung an lu chuan walu pa pahnih khat tlangwal ten ho kim hun nga ka ti sep sep chung lameng ti lo tlangwal dang zong te chuan lo mu thiap to a a then chu an mutna rei khat to niang ti hriat tak hian setuai thazaina chau mayang ti hlawung khop hian an hnar kuk to hloma ai ji ka te po chuan ngoi rangin mut mu an tu azui ve nga la chumi nu chuan walu pa te po chu an mo zui ve ngal bok zana lo rei zela zanlai a ra khuang chuai to lam tia mot tui hun lai takalo ni chowa tlangwal pakhathian film phur takin a thurwal pui ni ngei tur hi a han kheu tho tham tham hloma thoma dim thiam em awang chuan zolbuk chuat pui ta khong au mai chunga chuan zo te kalang thoin thoma chua hau lawa tuma athoma chuan an harmi hlom lo bok chumi panga te chuan midang ti harhlau takhian an mut hun chu tho sanin thom dim takin bo belam chuan pan tham tham hloma anan hoi kual zak zaka tu mai nan hulo nen hriat nu chuan bo bel chu an bo liam zal hloma chung lai chu ai ji ka kol te le lian chu manga te chuan in kheu ru zau zau chung hian an lo thlir kar mai thung pon an thlena zolbuk kot kai sir lam lalin panna kong de bor lai vel an thlen chuan lian chu manga chuan an mani ho chau ni lo thom dang hretel tatlat maya an ke che ri atang chuan mi so mai nan tlem lo ti a hre thei bok an thu seiro an phun zai ser ser ema wang chuan ani yang ri hriat na nei thalu tuk tan po chuan hriat a har nga nganiang ari ti lo chu alam hoi eng ma a hre thei bi khau lo thung thomai thlak ran pa chuan lian chu manga chuan abulamu ve dang ti har hlau takle an hriat hlau tak hian abulamu ai ji ka beng bula chuan zoi te hian som chuang lai chu ni ngei mai a tin han bek bor sar sara ai ji ka chuan an tum lam panin han thok chuak phot te se tin lo chang let ve boka ti chuan thom chuan pan lam nei hun nga kin an ngai thla zui le ria reivok lo hnuah chuan thom chu lalin lam panin a hla hret hret zela nakin dewa pe chuan chung an thom hriat te chu lalin lam pan chuan an re zui ral ta diak loma ai ji ka chuan khaile che ta hune in ral thuam te ka dim takin phor ula lalin lama iliam ve nga lang ati sar sara ti chuan thom dim takin an silai le chem an mutna bulan thol chu phoin
midang ti har hlavin zolbuk chon chua san ve le ta a lalin le zolbuk hi khodang te aya in kar hlat deuh wang hian lalin le zolbuk thawm hi hriat phak lawa lalin hi lalmual kil in dang te laka po a hran deuh nala ding ani wangin lalin chunga tanga thawm lo chuak po ring deuh takani hran lo chuan lalmual kil ho hian an hre phak manglo bokani lalin pana anin zui chho tham lai chuan ai ji ka chuan lal nu labitum tura thokan ni ti chu chiang reng mai ti hian lo omula pona ral veng anin daim kan ngai venange atia lalin lampan chuan ama in aliam chhota a ai ji ka chuan lalin bul hnai an thlen chuan thawm dim tak hian ral venga in da le da lo chu chian vela chutiangun thluk taka thlek wangwang hnu chuan an ngai angamin ral venga in da mi alo ti chu a hreta a ti chuan man ho takin a thian te hnen lama chuan a kir le ta thuaya